zasel khu ma feya chuan ron in bo tlang zokin achem puile kan uai to po chu alek khur ngot thei tro ko zong ani e a fei chu hannam on dorin chumi rual chuan a feya in dot pa o ma chuan han tlo zui dopa chumi pa a feya han po zui shrok chuan chu pa ko chung chu ron chua pui nuain atan dam kho chu angai na haum to lo wang khojol pui bung som palina ziak tu sangte aren thlei chuti lai chuan keima thanglora zol pui tlangwal lor tu takani hi thanglor tu ta tia autrial ruan thom lo chuak chuan zasel khu ma nui bo ma hol deuh nge ni a hmaya chuan chung ho thi sen kai nuo chung chuan a han kiai suka a sir lama chuan chung tlangwal chu opzui ropin a zona chi a chuan thanglora aron zuang phei ngal zoka chuan chung tlangwala sa tluk pa thi sen a chempuya tangala zui hum ko wa chung chuan koinge mi pa chu i han in sat rep mayang o a han ti zui le lunga zasel khu manen chuan in hnung chona in herkualin chuan chung tlangwal te an han bo zui chi mai chu an ma ading zol pui tlangwal te hro sang na zet mai chuan an tha a ti zoi zo ta nge moni don ni chuan chung ho chu an tlu zoya mi pahnih lek ma mi som chuang zet te chu an tol hnung dor hlom chuti lai chuan au thom lo chuakin in sa seng ro ti thom lo chuak thota thok le khata chuan chung ho chu an tlan chhezui ta huma zol pui walte chuan zuin an sa pha ka oma piang chu an sat er ngok zela wal upa denga chuan tuma damin chuatir su zol pui khuwa ka lu chile min ti ve ni lom ni an khothleng rakin mang o ron ti zui vele thatin zol pui walte chuan ngam zet maya an khoron lu chil tu te chu an kho chunga tang chuan an chua khum huma walupa denga aw la kha sherengin an zon thewa tlan te chu an tlan liam na zona zel an zui vengat zela zasela le thanglora ba ka zol pui tlangwal som vel te chuan chung pasal tha mang ro ka howa tlan liam chuan chung tlangwal som ni rual vel te chu thlur bingin dailama an tlan liam zui ve ngal zat mai boka thi tha tlan chia chuan chung hovin in phak tir tumbi kheksu a tu te la in dama chua tiran tumbik lo chuan chung ho thom hre phak zela an tlan ve man tlata wangin thim tham mani se an thoma tangin an tlan na lam an ron hre phave zat mai sia zol pui walte chuan chung ho tan han bi ruk na man po om lek lo chuan an hnai chil ve zela kho chunga khan engchen chi ange an in nor hriat thiam har viau na classic khuwa mani se kol kilaron en tan tak maya wangin kho chunga anin nor chung kha alu rei fe maya ni ti a hriat reng mai zasel khu male thanglora chuan beidon sanan tum der silova zol puiwal te lain an thian te beidon san an tum bik bau mai silo anin khowar ta thak mai nge a ngopui chunga eng tan uau to tia chuan luilian ve fe mai zuk bual lui anti mai chu zuk poin lui kam zona chuan chung tlangwal ha tong khong to te chu an loading khom lai mai le zasel khu mate ho an ron tlan thleng ve mek chu chuan chung pasal tha mang ro ka chuan chempuya lo ko wa in hei le chen hi pasal tha mang ro ka tlan nuwa po min laron zui ngamamo khoinge in du ange in ral rai thlengin o tiaron pen chuak ngalin zuk bual lui kam phai zol zawla ya chuan ading ka kha maya chutia an ho tu pa bera han che chuwa wangle lui kamaron lang zol pui tlangwal te chu som thuar tham le kan ni box sia wangin chuan chung tlangwal te po chuan huai sen na an nei tharata ani che kang chu an ho tu pa tiang chuan chempui an ron hum chuak zui ve ta supa thasik jing khowar eng uar mai vot fikral mai ni ma se chulaya khopa ni tlangwal te in ep mek boruwa ke ro alum hal mai thunga akam nal berti taka thanglor chuan ani reng alom meichi ang maya puan tlang phe duai tlan luap reng tur ani hleinem
I hanin lebral rayang umiang ti pain chempui ne na pen chuak zui ve ngal mia maya zasel khu male midang poron che chuak zui ve ngalin zasel khu ma chuan mangro ka chu apan ding ngal chata in pasal thate lutan tu kha in hredu ni lom ni keima hi ka ni e lo naila I thian te thisen phu ban chu la khan tum ro khai a han ti chang faka mangro ka chuan thinrim mel dur khu paron ending ngal ngutin chuan chung pasal tha mangro ka ma ikai ang zau lu e khoi nge bung thuma kan chua te ang che ti pain zasel khu malama chuan aron dok phei zoka achem chu rangzet mai hian aron vai dok ngal zoka zasel khu ma chuan achem lo dang leu zokin atol son ngal dora mangro karon che chuale hun ngakin ading felzui ata mangro ka chuan kha zong I lo chura pui mi hriat ve miel ani mo lo in ring ro ti pain aron dok pheile zoka zasel khu ma kelama chuan hloi thotin zasel khu ma zuan kan rual chi a chuan a ngong zon vela aron vai non le ngal zoka ma se zasel khu ma po in achem chu alo da ol mai big lo mangro ka chem ron thlok phei fuwa chu achem alo dang ve ngal chatin mangro kan achema hnu kir le rual chuan aban po vai kau lem lovin mangro ka om bor zona chuan a hanzai phei ve ngal zoka mangro ka om bor ti thalai chu ri hlain a hnute bor chung chia chuan avun pui kak phei rain zasel khu ma chem chuan ava fu hi alo ni a hnute bor chung chia chuan avun pui kak phei rain zasel khu ma chem chuan ava fu hi alo ni a thisen lar fe aron luang chuak ngal zoi mai a hliam tor chu mangro ka chuan eng huwa angai lem lovaniang ma se du to ka kut thlak thei ani lo boka a hliam tor chu mangro ka chuan eng huwa angai lem lovaniang rang taka zasel khu malama chuan ron zuang pheile dorin achem chu avai chuak zota zasel khu ma po a hnung tol zui dat mai thinrim thatop chu ani boka mangro ka chem vai chu aran po arang thazat kher mai zasel khu ma chu hnung tol zelin a hnung lama lungpuya oma a tol zel theidon lo ti a hriat nu chuan mangro ka chem ron vai le chi a chu a chem lo dang levin chumi rual chuan a han vir kual popa mangro ka hnung jang pheng hlai hlep hlopa chuan a chem phum ko khopa sa han tum zui ve a ma se lui kam lunga pal zui ta hlau mai a duang chi a po sa ma chuan a ke che dik lo wang chuan a on dora mangro ka nak thol thi thla thot chuan sat man ma se a tlu zui ta tlata chemla chu a tluk zonga aban rek lungchunga azuk vu ka wangin a thlau zui dai mai le ngala chu rem changa lak ngei tumin mangro ka chuan aron bo phei vele chata leya zasel khu ma tlulai ngong chu leine na chil chum mar khopa sa chil tumin aron bok phei ropa zasel khu ma tan po ti ngai na dang om to bik hek lo le mangro ka chem ron vai na ban re ka chuan lo man chotin a thei to pin lo nor let ma se atak sari na zong ne na ron bo ni wangin mangro ka chem chuan adar ti hrol ka khloi khopin na ron sat fu ve phatho mai lo nor son lo ngat pheisela chuan a shok hruia ron sa thong phange dona ni ti a lang reng bok aban re ka zasel khu manaman tlata wang chuan mangro ka chuan a che dan ron thlak zui ve ngal zatin zasel khu mamulai shok hrui chu a chem hriam tek to ka chuk nem ngeka nem chil chum thlak mor maya tumani ti hriat takin a chem jang lama chuan a kut le lama domin zasel khu ma chu aron kap kalak zui ngal chat mai boka thatop chu a khur ngat khopa in nor zuin zasel khu matan po tlemte a tha asu tani vai chuan a shok hrui chu a chum ngal mar maidona ni ti a chiang reng mai si in thla da chi ani hau ulo chuti lain mangro ka lain abitum pa chu hun rem chang dang pek le atum to lo a shok hrui chu nor chil ngei tumin thatopin a tang ve boka chutiang reng ani chuan a tan mun rem jok le a chuk tran zonga ron tanga ni awangin mangro ka din mun chu a tha jok ngei don ti hria in
za sel khu ma chuan mang ro ka ban re ka aman na chu alu lama choi kang chho thuta chemina nor chil phato lo tia chian hnu chuan akut veilam chu mang ro ka nak thol vun nem lai a chuan a han phi nge ka mang ro ka chu tre thotin chumi rual chuan za sel khu ma chuan tan han kho zui zatin mang ro ka chu a thal zui ngal thuaya mang ro kan a chem ron vai chuale atum chu aban re ka lo man sak le in rangzet le thatop tak mevina han el zui nge ka mang ro ka ban rek chu el thepin ama chem nge chuan a rok chu atin zon ve ta thung keima za sel khu ma zol pui tlangwal pial rali thlen huna po za sel khu ma tir liam ka ni e han tiang che ti pa in za sel khu ma chuan mang ro ka chem chu an nor zui hroya ama chem hriam tek to ka ata mang nge chuan mang ro ka sok sui chu an zai chum phei mora thi dana po ma ni chem nge manga an bitumte an lu lak sak turang en thin lu sei pasal thatan chuan thi rau rawa thil lom om lamani ma na le mang ro kana bo be na atanga a han tho chu rual chuan a chem chhar zui ngalin a thian te chu a han pui zui ngal zata an pasal tha bera thi to sia chuan chungwal te chuan an huai sen na an hlo zowani ange an chem po lek ngam lovin luikam triau vuta chuan an chem an the thla zui phak phaka thanglora phur lak lo sin chuti maya an han in pele loi si chu a thin rim nganga niang in vanep zel zul hlom ve o thana tlalak lo to lo mole in chem kha han chhar le thuai ro a han ti tuara ma se chuan chungwal te chuan an chem chu chhar ngam mol to hek lo le mi in peto na ku than thlak zui zel la chu arem treu box si lo thanglor thin rim lutuk chuan zel zul hlom hian ti pa in trio vu chu han thamin han vom zui thota thanglor chuan lo kham lo viu ma se chuan chung hovin cheman charngam to mieu si lo vale thin rim mai sen treu chung chuan a in sum ve ta hra mani zol pui tlangwal zinga pakhat chuan zasel heng ho hiang tin nge kan ti don an lu kan lavek lo mai don em ni aron ti langa chuan chung tlangwal te hlau mel chu khongai thlak letling zok takani an meng bial ko hloma zasel khu ma tong ma chuan thanglora chu han tong le ma sa in an lu kan lavekang alo ti bul mut mai phei chu chuan chung tlangwal te chuan zun phep an che that to mai thu nei tu ber anga thu top siam tu ni du lo viu ma se thanglora te du dan angota an kal chuan adik hlel deuh doni na hresia zasel khu ma chuan ka thu phei zonga ni hau lova ma se walu pa denga soyangin kan kuta in peto te chunga hriam len zui zel zong amal som lo da nge ti khan an kholama honal nal sela a tha ani mai lom ni a han ti ban chara midang te po chuan zasel khu ma thu chu zom tha an ti tlang zo kan yange tu mai hriam an lek zui talo ma se thanglora chu ron pen chuak nga lo vutin chuan chung tlangwal an kuta in pe te chu apan naya chutia thanglora local hnai po chu en po lo en ngam lovin an lo kun ngei hloma thanglora chuan fia fak hian zol pui kho chunga nge min ron lu chila kan bu zola nge hriam min lek khuma chuti mai zongin ka kaltir don hau lo cheu in beng ton pot ula dol zorin ka zor kapu sai som kap tiro in tilovani chuan keima nge hian ka sat hlum phia rang cheu ati tatlat mai chu thu chu lu sei tlangwal tam tak te lei phuar tlat tu thu toy te mani se chumi thu soyai chuan thi po an thlan jok hlia na tong kam tlom bera an ngai ani tlat thanglora mel han enin ati mai hau lo ti alang chiang reng mai si adam te bok hi ani kut ni wang thla lam thai le thin chu ti chang choi ni om takin chuan chung tlangwal som rol te chuan a ruala beng potin dol zorin ka zor kapusai som kap an ti rual ta thupa thanglora chuan kha chempui pakhat hi keng ula in kholama honal nal ro voi khat ma zol pui khuwa hian in mel ron in lan to reng suang cheu ti in chempui pakhat chu apea
chuan chung tangwal te chuan man mo taka lui kan phei buanin lui kam rai ruang le tuipui sut hla zinga chuan an tlan liam ta thuaya chuan chung pasal tha mang ro ka lu le an kuta tluta midang lu chu tan zui marin an ruang chu zuk bual lui li zawla ya chuan an ke lunga tron betin an thlak pil zuya kholam panin an let zui le ta chin tok nei lem lova mei thai thlathum zu tlan an ni boka lian sa ta le a thian te chu khatia khochunga silai ri dur khan kai tho zo lovin ralven buka an lamu bur hloma ni in ralven buka ron chun en ut nuwa chuan mit bui chura lian sa ta churon tho chuakin e khai mutawa tui kher em vele ralveng po kan in thlak ta lowani mo walu pa deng hne na chuan han in thlak wal vel kha boi thlak mai kan tia kan tlang ta mai ni kan ti mai don nia tin ralven bu ka tang chuan a chuk tuya khochung lama lut chhozuin thuipo kholai dung an zo ma in tlangwal ho chuan chung ho uma an tlan liam duwa ka wanga an la seng hoi man lo chuan chung ho ruang chu a lo let phung mai sia le lian sa ta le a thian te ho chu an meng zaw ko khlom lian sa ta le a thian te ho mu tho hlim ti hria tak mel mai la bui deuh chu mai chunga khochunga an lo lut chu mual veng ton tir putar lu chuak vo to puro zo na chuan lo muin e khai nangni thian ho ve char chu le zol puiwal zong ral uma an liam lain khoilaya nge in lo mut bo san bik mai chu le tlangwal kani inti velem tan chuan awaza thak ngai vele alo ti khum mi mai renga lian sa ta ero apa mi thata wanga in la lian chi ti taka putar din po ding mar theimeu to lovin chu tianga alo tong khum chu alom wak lo ti hriat tak hian ni zan khuwa in ral kan veng ti hreta che nang putar mai khan chu tiang in min tong khum hau su lung oi lo fe hian alo ti let ve thuaya ma se puro zo na chuan ala du tok mai ozong lo ral kan vengi a khochunga ral khati za ta taman lo lu lai khan khoya ngei nom in thian ten thi ngam lupu zol pui chan na atana an be lain in lo mu bo mai amo za ta ka ruangin ka chang le te min han ti chu le no pang te si ho ula in nu te pon fen feng ula pon pui nuaya ni leng in tom ro a han ti zui le ta phiar maya an tong thoma thenom khoveng te nan ron ngai ven thup to ani ti hria in lian sa ta po chuan engma soi zui ngam ta lovaniang ngoi rengin mual veng lampan chuan anin zui chhole ta zoka zing ni chuakin khocha kol kil nu thloi wan chingi te khup chen velina kal san tawng tia chuan zol pui tlangwal te po khochunga an lo let le sap towa mani nun hum him tura thei to patlan an nia wangin zol pui tlangwal then khat chu an mi chuan chung ho nang ching man lovin kut ruakin an ron ho hloma then khatero ipte puya milu akti hriat taka ipte puarnal te po an omboka walupa denga te ho po khochunga ron chuang kai zui ve in kholaya ruang let rum mai te chu singsak fel watangai ni ti hria in khochung ron chuang kai hlim hlot zol puiwal te chu chuan chung ho ruang singsa fel wat tur le an lu tan vek tura hril zuin zol puiwal te po an che zui sang mai khochunga ruang let rum mai han singsak fel nu chuan lalmol lama milu thahnem zet mai nen chuan an chuang kai zui ta lal ngur than sanga le au pa te chuan zol pui tlangwal te chu leika pui tlang sanga tanga lo muakin a khot tlangwal ten lal mual an ron lu tan me klai chuan lal ngur than sanga chuan zol pui tlangwal huai sen te u khalai se kot rol bula khan zubele lal no pui ka chhop kha tuma abo bang om lovin invek te u lal no pui hlan tlak thia wa huai sen in ni e asanga shaya kan in hlan chhonzel zongin hun kan du reilu tukange tikhan lalno puidom tur vekin ni e ozang khaiwa alo tilo lavin zankhu atlan ha le chol ha dam na hun po la neilo zol puiwal te chu andanga ro tlang to boka zufang tuitling thlum fi rai mai chu chol ha re roi khop chuan an han in zui khola lalno puidom dan pa nga ya chuan tlemte dang non lek tak
takan tem hlek thin chau kha ania ma se tun tum zong an hai nan danga char devani e lal ngur than sang a point chu tiang tur chu ani ti hrethiamin azubel ba ka a upa te zubel po tlang aupa a khon khom ti reng ani zol pui tlang walte lal mola an ron chuan kai kim thokhat nu chuan lal ngur than sang a chuan wal upa denga kha helaya hian ron chuang kai sela daya tlan liam ta chuan chung ho kha engtin nge in ti tak zel te han soi sela mi le sa te kan in chan ve nual nge khuanu zara kan him tlang phian jok ti te po han soi lo sela a tha nge a han ti a walupa denga chu lallu ka tlang sanga chuan han chuang kai zui ve ngalin lalpa tuna hian za sela le thanglora te ba ka mi som chuang zet chu lo la let lowan oma midang zongero chu khuwa kan loi kim le to ni in alange thi tha nen mi watlan an nia wangin chuan chung tlangwal then khat chu tlan chuak manan om nge maya atam zo kero kan zuk nang ching mana lu enge mozat kan ron hone zol pui tlangwal huai sente zara ne na kan changa chuti rualin mi somzet chuan zol pui chan na atan nunan hlan ve bokani ati mek lai chuan lalmual kaina kong chhozan laya chuan za sela le thanglora mel ron langzuin midang som chuang te chuan ipte puarla mai ak chungin lalmual an ron chuang kai ve me ka walupa denga chuan hei za sela te ho pon ron kir le to e eng thu ma soi chun zom lo chuan za sela ten lalmual an ron pan lai mek chu lo ngai chang zuin za sela te ho chuan an milu a chu lalmuala chuan chung ho lu an da tlar hluai mai zinga chuan an ron the thla thum dot hloma walupa denga chuan lalpa remiti chuan lalmuala tanga kan trin huna tlangwal ho zong zolbu ka loi kim vekila a tha nge tlangwal hovina han soi khom chi thu enge mokan nei tlatani a han ti le chuan lal ngur than sanga chuan walupa in truli ti chuan zolbuk lama chuan inin mukhom ngei don nia in kaldar ma in ka soi du chu kan milu te hi keima nge yin ka se pachalin ka ayang voin lama ero kan tlangwal huai sente zol pui khota na nun hlan tu te kan ngai hlut na le kan za na entir na tan lim le lom na lam hoi hun engma ka siam lowang naktuk lama kan milu te hi kan ayang ati le nu chuan tlangwal ho chuan zolbuk lam chu an panta diak hloma zolbuk an chuan kai vek nu chuan wal upa denga chu ding zuin hei kan zinga hian lian sat te thian ho ka mu hau lo maya rol thar mong zang deuh khan lian sat ale a thian te ni zana ral veng ho kha zolbuk lo chuang kai turin va ko teu muang chang lo ula a hantia rol thar pali panga chu rang taka zolbuk atanga tlan chuakin lian sat te thian ho ko tur chuan an liam zui ta reilo te a lian sat ale a thian te mi pali chu zolbuka kim ki deuh dak hian an ron dak lu dak hloma walupa denga chuan chiang le fia fak mai hian thu chu helai zolbuk chuat zola hian handing tlar teu a han ti chang fak maya a oki le atong ri atang chuan alom hau lovani ti a hriat reng mai lian sata te ho ma chon zong chuan ron dingin ni zana khoyang ein om a han ti bul zui maka lian sata chuan ral veng turin min tira ral kan veng alu ti ve thuaya a okia chuan in thiam lo om ang po hian a lang mang der lo le ngal walupa denga chuan fiak thak mai hian ral veng si in mi khati zo zai khakul kongka tangin engtin ngen lo lu thei alu ti vin thata lian sata chuan ka shebik ati man chawa walupa denga kut cha mep mop chuan a bianga ron beng ri chorin lian sat ipa mi that na chuangin ngo ngol le su asual rong min bol khum tum hau su thodi ki soilo wani ngat chuan zol pui khomi le sa nang ni ho in thla da awanga fam ta te ai o in ilu ka tan khopang ipa emo I chung te emo po inan chanzo hau lowang che a han ti zuya amit mengling hlar mai le a mel dur khap mai chuan ati mai hau ulo ti ati chiang boka lian sata te ho po an zam chle to a
chuti lai chuan tlangwal phan chang deuh to kol kunga churon tong chuakin valupa ni zan khan ka pum nom manglo wangin leng hon ar khuan ma deuh khan dai leng turin ka kala chuti lai chuan lian sa tale a thian te hi veng mong nu thloi zol piang ina an thom ka hrenge ya zu an in ni in ka ria ral veng tura ruat an ni le ni lo ka hrelowa leng pa ngai satli ave maya ka ngai wangin ka ngai ven zui lem lo aron ti ta valupa denga chuan chu dikem a han ti bul zui le nguta lian sa ta te thian ho chuan chang lo ngam to hek lo le ni zan lama an ral veng tur kalin an ti le an khosak dan zong chu an soi fai ta veka chung thu an han hriat bel le zet chu valupa denga po athin rim thunga nganiang e ma na tanga an mit hata wanga in langeng vengal mai lian sa ta chu a beng kom chilin a han beng zui le chora lian sa ta chu zolbuk chuata a thal ngal hol mai chung ko zaom le mi tha chung kuwa za tlak kan ni lo po ani mai theya chung ko zaom le mi tha chung kuwa za tlak kan ni lo po ani mai theya ma se he khowal upa ka ni ang tal chuan min za ve turani nangni ho wanga zol pui kho chunga nangni ho wanga zol pui chung ko then khat an chung te nunan chana wanga lung chewan kai tap mek te mit tui so in ru khul sak theyem an lung ngai na te so in chok theyem an chung ko nun na chu in ko kir sak theyem thattakin in na hlen ula chuan hetiang hi kan khuwa in kan tok hau lowang nangpo lian sat he hi hrero in thian te zong hruai koi tu in nge ti alang chianga in mi that ma chuanin an lu lul le enge mo zongai om le ani ngai chuan damini chuak lo khopang tun tu mero zong avoi khat na ani boka ti khan ho ula voin ni leng le nak tu ka po na chuak hau suang cheu zolbuk po ron chuang kai suang cheu a han te zui le a lian sa tango ngola wang le a thian te na thu an zoma wanga tun hun hi thleng an ni a tlema an vai mang phiar lo chau zo ka ni valupa denga athin rim viau po chu dem chi rual ani love lian sa ta te ho chu mei khopin zolbu ka tang chuan an chuak ta zal hloma chumi hnu chuan zol pui tlangwal te po mani in lama an trin dar ta hlom chumi ni chuan zol pui tlangwal nun chan ta te le chuan chung ho kut tong fu nutling pahni ba ka naupang te chu vui liamin than lai le kho harin kal lama po lian sa ta le a thian te mele ro chu mu tu reng om lo thung milu ai na ro pui taka an nei tu nimin lama an ruai thena ning noi tlana uile aran larik nak lai chuan lian sa ta pa chu lal ina lo chuang ka in lal ina a chuan kai chan chu pe hel kual ran lo hian han soya lalpa hei kan khotlang bo ruak chu kan hreveka ka fa pa le a thian te chet phungla tun kan hailo kan walu pathin ngei po kan tirim hle ni in ka ria hemi chungchanga hian in soi thiam na tur le in phat na tur engma kan nei lova kan thiam lo hle ani ti kan pom thlapani a mai ro chu fa te zong fa te ngan ni a hetiang bo ruak kan ton tak sia chuan kho chunga han om ve reng po an tan thil nuam ani to don si lova hoina lama pianga mi entle wan ni to zel mai dona chu wang chuan pe mai kan han tum ta ani hi mo zol pui khomi le sa te laka emo lalpa chunga emo kan lom lo le kan thin rim let wang ni hau lovin fa te wang zo ka ni e a han ti dam dupa lal ngur than sanga chuan e khai sa ta pa chuti mai turem ni mel zonga siam that theilowa nung chang chu a siam that thei an tinga ya lom lian sa ta po in siam that na atana man pha kalo be sei viau zo ka sin a mai ro chu nangni lam berin pem chuin du ero chuan hanin dan le enge mo zonga tong thla ka tum hau lovania aru karala in chu asan lova hetianga thui ron thlen thlap mai hi zol pui khomi le sa dik tak lal za thiam takini zia atilang chiang viau zo ke kati a hanti dam dapa lian sa ta pa chuan ni e lalpa zol pui kho hi kan pian le murna ku ni wang thla chena chiat that in tro ma
hun kan lo man kum khuana ania wangin kan thei hil thei ngai lo wang ma se kan din mun hian azir ta lo ni in ka hria rem min ti pui ani chuan nak tu ka hian kan chuak mai ange atile a lal ngur than sanga chuan chutia chung ko pa berin thutluk na isiam ani zongin ke ni lamin la thlel viau cheu mai la in thutluk na ang chuan in kal mai ani ang chu khoilam nge in panang le tia zot zuin lian sa ta pa chuan chong mun lama ka pa u ka pa puya ten oma an ni chu ka va bel chot mai ani ang chu kan tia chan nu chuan tongkam thatakin an in thla zui ta lian sa ta pa lal in atanga alo chuak chu lal in chunga meldam thlup ang kha ani to hau lo thin rim mit meng thim rai mai chuan a hoi kual vala alu chu bu ngut chungin lal in hnung chon zongin an in lampan chuan a kal zui ta atuk maya chuan lal ne na asoi to ange in an ro hlu an nei thil dang zong nen chong mun lama pem tur chuan tu ma tho ma in an liam zui ta then khoveng jing ron tho te chuan lian sa ta te kong khar in hong hiai le an thom re thap loi si an han mu chuan lian sa ta te in chu an ron bel chiang naka a chung bung ro le engkim mai chu om lo veka wangin an pem ta ni ti chu hril hran ngai lovin an hre thiam hal mai hlom saktiang a tur ni lo chuak thin le thlang tiang a len kola liam le thin hian hun thar min chuan kai puya limni le lungai ni po kir le to ngai lo turin azia liam thin lungai reng lova lom la an lom reng hek lo limni le lungai ni po a her liam le mai thin som thani a po voi khat lung chia ta omani ngai chuan lungai na chhum dum ka ra po limni alo her chuak vele nge thin hei hi khuanun hring fa te ta na aduan lok sa dia mani